long leng channel ak lo lom na vek chewa ka channel te milo thi sak thina wangin thilung takin lom thu ka soya ka channel mila sub lo ten khong ai mian subscribe sakula a video mit le beng tlai tak tak kalaron chop chok zel dorani ole ti hianin biang no te in ka thleng kha a keng ka chuk wang waka tu tum a ka chuk chara chu biang no wa nu he milo phone la biang no phone in tui kep min lo char sak le alo nia chu ron lam ro nu ron ti a ti chuan ti ka chuk thata a tir chuan video bi pa nga ta kan la a ama ro zo naw pang te alo tap chu bai boka min lo aw che chul boka chu bang chuan naw pang tap han ti lan te hi a fu chi alo wangin ti hian a va hian a saw hian pai vek lo ta a chuan ti na voice a hadin kan da le ta lo en tu ten ngai thla da mi lo thiam sak turin kan ne masa chu ni hela na pang ho hian mi lo aw na sa a tin no pang chap chu mai khan om boka chu bel chu ni ti chu hei biang no wa pa hian voin lama anu po ne ang chu an in hi an the ang in an lo siam tha an lo do tha an lo thom tha ni na langa he la hian piano pain lo thok me ka he hian hela han vok in khom thina chu po chu an lo thiat ani mela he vok in po khom talawa vok hi pakhatan vula ya sei to ang khanin an in hi hei on deuh ton tel mani hian hianin mountain satan lo do tha achung rangwa an chet te kha an lo chep thaboka chu tiang vel chu ni anin hian lo thom thave ani tuna hian biano te fan so ten anin sak thatna tur hian tho khom me ka chu mi ma an sak tan ma zo ti hianin ruwa tuite ta the ni thli te ron thut the ni wangin hian an thei ang in an lo siam thave ni han chung ko te in an nu pa te hian lo thoka an nu pa ba khi chu na thok thei vak khi anom lo wa biang na wa upa ber ni le me anu ni se chang se me bok mo vok vul nen naw te ti mai tiang paniang an la om boka ti chuanin han chuk thatai la ti chuanin hei anin hnuai te hian en tai la hei mau thar te po lo uma an chiang tai la ko mau var de mau thar an lo do tha an lo do bel bokadi anin mo an holam tangin an lo do bel boka chuanin on lu tuk kha an lo do bok ani he lam biang no pa lo oma he la han vok in khom thina chu an thiat ta chu an vok chu ti hian in hnuaya huan pal in an in hian hung chuaw vek ta ti hian in hnuaya ti hian in an da ta ni hei hela hian mo vok pakhat an bul ve a hei mum tha mai le khala vok bula hi chuan so anin hnuai tu ni ta mau vek ni ta mau ya do vek ni ta ni ban te po ti chuan mau te por an do be voin lama an the an lo siama ti chuan hei helai mau kan hmu hemi ma mang hian fi ti hian an hol tlang pop mai ni in an lo do ve ri hian an the ang le an thiam angin ti mai tiang ti hian mau rotring pum tha in ti hian in an lo hol kal thua mai ni te son so alang chiang viewin alang chiang tho khatang so ti son mo mau pathumin an do wa thang lama tangin
so to son an do ko kal boka in holam tan do boka in chung an chep tha boka chon he da piano nu in thleng lo sil boka hela hianin tui kep min char saka chu hei piano nu bula hian an lo da a ti hianin hi an chauka ani a ti hian an ban ro bung ro ne ang chu an lo rem fel thina ni hei pawla man kan hmuwa kha ma wan do na kha he hi ni ta ni chung lama thian chauka in hol tlang pop me ti hianin chung ha tian do vun me ni hei ti hian mo lang siang em ti hianin pawla man tan ron hol tlanga banga ti hianin lo do ko kal veni e ruwa tuite ta chho tan do na o thi te po thok thut the ni wang ti hian an lo thom tha ve ni chu so ta bian wa tv dom kha om boka lian chhop pe bian wa tv dom hi an in om dan chu ti hi ni ta he da bang ania ong sa sorang chi khamo ti hian tin hei bian wa nu hi soi tong kha hei thian an thom no te lo bang fel khap zel mai ni thu thleng vela te han nok hi om an chang chet te lul na hen an chang chet te lul nen hen o thu thleng vela thom no han pai mai te thom no han da nok mai te hi an nei mang lo ni rem fel khap zel mai ni tila hianin hei tui kep milo char sak chu oma biang lo nu hnuwa hian hei hian chuanin biang lo nu hian ti hianin chengkol hi tui kep hi polythene min thun sakanga tian hei an in chuat an ta hi chauka lampang pan theina lu pheina kha ni a hian an bung bel te lorem fel thap zameni piano wanu hi mo an thleng te ti khan fel fai deuh hian lo da thila ni an chauka te po hi atop nok ngai lo re piano te in hi mo makhop me he hilan an thing tu asira hian an lo rem fel thap bo an thing tu thing manga i rong bol thin an ni a da bang ania tin da phi an thua box si lawa a ong se sor mai ni ti hian classica awat du ngot in karing ani he ta bi pa ta po anina lo thom tha ni o ti hian hei an in chung chi a che na hani chu mau an tan mang si lo thian to hian zuwa vu me bian mo pa thi nge om ziani han tan rual le i po om chuan lo thian a tlot angang khalang kham phei top me ni lor sung me kha kan mong khan mo an tan rual vel thap sala amon ha tur nia o hela hian bi pa joran ai in hnuai ti hian lo siam ve mek boka ti chon he ta biang no wanuin tui kep min char sak chu ti hianin polythene min la saka ti hianin min khung sakanga chuanin kan ho chho to dor ni ti chuanin video top na hianin ka fa pa le biang no wa
biang no wa kalina choron ei chowa sunday khom tur zinga choron ei chowa chumi an cho elai video to te in daron chunzom dorani ya last video to blama biang no wanga ka fa e thei jok kan en dorani ti hianin biang no win an tui ke min char saka chu ti hianin polthina min ro saka ti hianin an hong chawanga tui kep chen kol pot le ma telani ani min pejing to chen kol phei chu avoi ruk nge mini min pe to ni min char sak thina min fel thin khop mai ni ti hianin chen ko kan khai chawanga kan ho chho to do ni soi tong khanin bian no la ka fa pa so i lain video top kan khar don ani voin hi pathian ni ani ya ai bian no hi khom tu ri rang chawa bia kan ina choron ai ngala ro diga ni len siam lo wa nghe mẹ sát mẹ này anh ấy tụt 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 mục băng anh in khom đón mục băng đi hay là cái nụ lẹ pa té anh này chăm cùng sông mà đó mà xuân sọp này kham cái lò này anh này ở trong cùng sông mà na in thiên mía lâu ngay à tiếng giúp li lòng tụt hiền anh trên trang chia thật là ngay đi tụi em biết không má tê á đi thôi rồi lúc này nữa biết nào bỏ bát liền khóc đi ấy chỗ đó thì khai đến ăn chơi lại cái là hay lâu à thì khai tôi trong video xuống tụ to căng các channel te mlo en sak na wangin thilung takin lam thu ka se ha to tung video chu kan du to kang in sa bye bye vek le